Sairang rel kong hei mana chim ru khani chuk thalo kang baya po hei lo thu ni ai अरे कहाँ जा रहा है बैग के साथ साथ जा रहा है hey hi mày lấy đuổi chị à so thui vằng vằng nó tục so lấy bố pay về trên hàng miệng tối tệกันpay lâu à nó cao độ hi Sairang station chu kan nung lampang so ni a cái sang hi ka ngam lo khopa achim ka lau deu phê gel potang mana chim to khani với ni som sari October sang ni som ni panga ani a hai ni thil sang hi kan lau em ko pa hi metar za som ni pariat ni za som li pariat ti khani kamu ngah za asang ngang mai khi về dễ lắm người làm sự lầu mấy tiền chim cả lão thấy chưa dẹp là bạn chuan kamu ngah za lo tok cần lên đây đâu gì lên tăng cô người làm em lo căng cô turu lut tuk người làm chứ cần cao tăng thôi cần lệ tôn kamu ngah za lo tuk cái po so lại so tổ pan vậy cần cao tổ đâu mấy anh sang lại rồi cần xin lộc iti huay chọc tới ngay về lom khay ku sang ngang mày cái helicopter chúng nó mà khi không nghe ok so phê nó tổ ra thui đậu thế cả ăn cắn mía mấy ni hậu chu hay tụi nó ăn ông này India mà rel kong sang ber utap minar ai po sang anti khani chu Mizoram chung om ani noi làm chu met vak lo mayang hui phayang mo nga za nakina station lampang so kanon ti veliang rel hi kachuang ve nual to a general daba anti hloi nung per thlengin chuang ve to a sleeper class te AC3 tire ti te chuang ve nual to a anh yang 4 lane kamo ani garing so hey train hi han soi le ta train ni la chet sual hi ola mando po han kan le khazir tur kan kaldon han chen te pan hi station an lo chukri mota tan le ngal dai mai sia te chuan sang ni paruk khan train a lo chuang ve to a chu pool po tur hi omani ti ka sia ni
pool kha kan pot kha la thian ten tla sana bang khan midang khan po na changan no thelawa chuan kan an pot a ding ta hlawa chuan thian te ho kha an chachum ho omna lama han an rot luang lon phan thra mani film khurangai ni tiang hi chuan kan kalam phun tur kan thleng tlang the pakhat me che jok phe chu ron tap hlop hlop mai ni bihara le nga la ni kain lo chau ni tlema tin station chunga hian poisa choi ve ka nga ya lu don chon cheng som te haura station a kha chon cheng som ni kan choya mizo sipai tang tur o phele kong mizo sipai tang tur pariat khan lo buai lai la Hyderabad kan kal ho hian kan buai pui ani cheng sang kha choi turin ni lo te ti tin ma se han buai pui azara han cheng za ni kha lo thei lo en choi ngai ta ticket an lo nei si lova station chunga lu tur khan ticket nei ngai ni khatiang te kha hriat thiam ngai general da ba kan te chu min huai nung ho tong moi lo ni ro se min huai nung tak chuan na ang kha ni a ha thak khop mai esri ta irvel hin nuam tok viawa tun hen ban zone ko min ka sia engor alui zone khului zoom lo kang lui a san je khu khai bon takani nakina adanga karon dale thawanga hi ta station velte karon da ki hi aizol lampang ani chuan hei namdang hin omngia maya ke changarong kal zawzai nge min don hlom ni han ho hi so lama son so kal to lo mayang lon ni ho po hi hei arong kal ngua mai khura ma tanga hei na thok nge moni ni don hlom ni hetan na thok nge moni ni le अंकल कहाँ से आया असम से अच्छा हाँ ओके यहाँ काम करते हैं ना हाँ असम ला matang ron lu nual don ni so ali angil phei par je so rang hian kan la chin nge rang hian so ta alang top so station train chuan don ta hian engkim uluk taka hriat fiat te ngai ve a boi hi all thin ani compartment kan ti te tiang sang number ten lo nei thewa tin a train po hian train number te nei a khang jong chong kha hriat fiat thiam hi alo ngai ve khop mai still chuan ramdanga state dang kal don chuan boi hi all thina chuan hi sleeper class hi go hoti thlengin sleeper class hi cheng zathum ania AC hi cheng zariat vel ni ka hria ka chiang ta chi lo khati chin kha tu tok do nila alum chulum duam ngang mai hi alei big mana chet an to na accident to na mi tam tak amdang an thi na mun kha ni ti chuan atop nan ka soi tu pakhat chu tian mizoram kan nia mizoram cheng kan nia chu mai pi rama india rama cheng kan ni namdang hi aron lut nge don chan chu india rama khosa kan ni tat chu dan thei ani don lo ni kan ti thei thun chu pathian thu lo sil ani don ni pathian thu lo sil hi kan missionary na an mani rama ju kala pathian thu juk sil tur chuan namdang te ni a tin sakhuanan lavung em a pathian thu sil an harani chuwang chuan hetilaya kal namdang te hi chu pathian thu kan sil hi kan ti mak mo a ngaila ti chuan Christian tam tak kan siam thei don ni ina langa pathian thu chu sil ro huna po a hun lo po ti ani kha chuwang chuan thei topin ran lut te hi ti du da mai lovila pathian thu thiamang tokin kan lo silanga tin evangelist te pastor te kan nei nuala
chung te po chon pathian thun lo sil na konga po thei to pin kan lo tran pui ve thei ni an jing kan lo tel ve ringot po khan e kan ti tur kan lo zom ve ani a pathian thu soi thiam lo mai la tong thiam lo mai la kan lo ve ringot po khan kan ti tur kan hlen ve em em ani ka ti chen kha du tok photila thange